Kan chhehvelah hnam tlem zawk chim rala awm tawh te leh buaina nasa takin a chim mek te dinhmun thlirin vawiin thlenga Mizo hlang deuh thaw kan la chenna Mizoram kan nei hi kan van nei hle tih hi thalaite hma sawi a tulin ka hria a. Ram dang leh state danga cheng zo hnahthlak te pawhina an thlamuanpui an pan khawm theih. Remna leh muanna tluantling hnuaia mi zawng zawng kan intluk tlanna khawtlang nun nuam em em mai Zoram kan nei hi thalaite hian a hlut zia kan chhut nawn fo a tul hle. Hetiang ram nuam kan theihna tura lu chhum, ban chhum huama thlan tui leh thisen fara Nunna hialte hlana lo beitu kan pi leh pute leh kan mihuai kal hmasa te inpekna thuk zia vawiinah hian kan ngaihtuah chhuah fo a tul hle a. Kan ram, kan hnam leh kan sakhua himna tur hian nghet tak leh huai taka ding ngam zel turin Mizo mipuite leh ka thalaipuite leh a bikin Thenzawl tlangvalte vawiinah hian i inhlan thar theuh ang u. Thalaite hian beiseina nung nen hma lam thlir ila, kan khawtlang inrelbawlna ah te, kohhran inrelbawlna ah te leh ram inrelbawlna ah te pawh duhthusam tawk lo tam tak a awm thin. Chutih rual chuan kan that bikna lai te, midangte aia kan chungnun bikna lai te kan sawi leh si lo a nih chuan he Mizo hnam hnam tlem te hi hnam inlungrual lo tak, nun ho thiam lo tak leh inpawm tawn thiam lo takah kan inchhuah palh ang tih a hlauh awm a. Beidawnna hian mihring a siam tha ngai lo va, beidawng tura inzirtirna ang chi phei chu kan do dal ngam tur a ni tih vawiinah hian uar takin ka sawi duh a ni. Mi thenkhatin Zoram hi chhe ta bik em em ang te, Tin hnufual bik em em ang te, hma lam pan lova a hnung tawlh zawnga kal ang hial te pawhin kan sawi fo thin a. Hma lam pana a tha zawk beiseia kal zel tur kan nih rualin a tha lam kawng hawia a chhe lai siam tha tura theihpatawp chhuah reng tur kan nih rualin ram pum huapa tehna hrang hrangah Mizoram hi a tha ber pawl kan ni zawk tih vawiinah hian Hria ila, beiseina nung nen hma lam i thlir tlat ang u. Sorkar inrelbawlna that leh that loh dan rampum huapa tehna, Good Governance Index, thar ber kan en chuan Mizoram dinhmun pawh hi a tha ber pawlah a tling phak a. He tehna hi Central sorkar Department of Administrative Reforms and Public Grievances in a tihchhuah a ni a. Chutah chuan tehna hlawm sawm a awm a, chungte chu hlawm hrang hrang 58 a te zawkah then darh leh a ni a. Sorkarin relbawlna engkim endikna leh zirchianna a ni ber a. Hetah hian hmarchhak bial bikah Mizoramin pakhatna chiang takin a hau va. Hmarchhak bial pawn lama tlaram state dangte nena buk lung khata min khaina ah pawh Himachal Pradesh chiah kan chungah a awm a. Sikkim te, J&K te, Tripura te, Assam te, Manipur te, Uttarakhand te, Meghalaya te, Nagaland te, tin Arunachal Pradesh te sorkar tha tena good governance ram pum huapa tena hian kan hnuaiah an awm vek a ni. Lo nei leh a kaihhnawih agriculture and allied leh mipuite hriselna enkawlna lam public health sector ah phei chuan chiang takin pakhatna dinhmun kan hauh va. Sum leh pai lam kaihhnawih economic governance ah pahnihna kan ni a. Mi harsa zawk te khai chuan a kaihhnawih social welfare leh development sector lamah mipuite chu bakah chuan mipuite mamawh zualpui pekna public infrastructure and utilities sector ah pathumna kan hauh bawk a. Chutiang zel chuan kan dinhmun kha dan rorelna kaihhnawih judiciary ah te pawh palina kan hauh a. Sumdawnna leh thil siamna lam kaihhnawih commerce and industry ah pawh mipuite leh chumi bakah mipuite leh sorkar indawrtawnna lamah te pawh khan pangana ve ve kan hauh phak a. Mihring dinhmun chawi kaina, zirna leh a kaihhnawih hmalakna, human resource development, lamah pawh pasarihna kan hauh phak a ni. Chutiang chuanin kan ram hian nasa takin tunah hian kawng tam takah hmahruaitu kan state hian nihna a nei mek tih hi thalaite hian hria ila, Mizo kan nih leh Mizorama ka cheng kan nih hi kan inchhuang tur a ni. Tin chu bakah UN in hmasawna daih rei leh tlo tehna hrang hrang a duan. Niti Aayog in India ram pum teh nana a hman zui. Sustainable Development Goals ah te pawh a hmahruaitu zingah Mizoram hi kan tel a. Mizoram, Haryana leh Uttarakhand te chu kum 2019 dinhmun atanga chhut phei chuan hmasawn nasa ber kan ni a. Tichuanin Mizoram bikah hianin a pawimawh zual, retheihna um bo, rilṭamna thleng ṭhin tih bo, hriselna lama hmalakna, tui thianghlim in tur pekna, awmze nei a siam chhuah leh hman ral kaihhnawih, sik leh sa danglam tur enkawl leh remna leh muanna kaihhnawih tih angah chi phei chuanin Mizoram hi ram pum huapah a hmahruaitu kan ni phak a ni. Chuvang chuan thalaite hian Mizorama kan lo awm leh Mizo hnama kan lo piang te, inrelbawlna felfai leh khawtlang inawmna tha te, sorkar kalphung fel fel leh tha kan nei te hi kan inchhuang tur a ni a, Mizo nih hi kan inchhuang thar tur a ni tih vawiinah hian ka thalai puite kan chah leh duh te cheu a ni.